an faté soidanin nizan ni som panga thlani san ni som ni panga enri ni zan rei lama khan Jerusalem veng mual pui ran talna thlanga mi in lo pusiama driver chuan an pui rebek chanchin tha thangi chu an ina sawisa in avotlu a anina tang in daya anuk chuaka pial tlep lui thlang pu chan dama huan zola sawisa zuya an faten an thinamte shilin an zui ngala midang thoma shel vele an pa siama hi atlan chinghala ni pi rebeke chu alo chathlaman to a police an ron thleng vata an la ngala ni voin niruk thlani sani somni panga hian aro angi postmortem aniang an pui thattu pusiama hi lungleilam mi ania anu pi rebeke hi mual chengkhwa ani Kaushan lama UPC Northeast ani bok fai pathum anneya an faté ber chu hnute hnelai ani he tual thina yang kolikon PS a murder case register ania accused siama hi ni zana manhal ni in investigation luk takin kalpui zel ani he thil thlang I arab thla kin pui tak seta miram chawa thlang tura kan ngai poi kan rama nge mehen awan thlangun to takem an faté fashain an siam rukat ani lawa an mahun thlingin ngong thalo tak ani ang ti hlau nge mai an teber phei chu hnute hnerwal lek ani le ngala an lainat om tak zet ani losun chungte kan tor pui tak zeta an faté po pathenin an puim veng himol rose